Lalpa fakin awm rawh se. Hei zan inah he Kohhranin hun danglam tak mai kan han chan a, short speech sawi tura ruat ka ni a, ka lawm hle a ni. Zan ina rawn inkhawm zawng zawng te, General Zaipawl te, veng dang atanga kan upa te leh midang rawn inkhawm te, headquarters Kohhran member zawng zawng te pawh Mizorama Chanchin tha famkim a lo luah UPC a lo din chang kha awi 75 na chibai Lalpa Isua hmingin Headquarters Kohhranin kan bu ka che u. Zaninah hian minute 10 hun pek ka ni a, minute 10 chhunga rawn inkhung luh hram ka tum dawn a ni. Lal Isua'n mithi khaw phun ngam loh tur lungpui chunga innghat Kohhran ka din ang a ti a. A lo sawi ang chiahin vana a lawn atanga ni sawmhana Pentecost nia Kohhran dik tak chu din a ni ta tih kan hria a. Chu Kohhran dik tak Pentecost nia din chuan ze tam tak an neih zinga a ropui ber pakhat chu Thlarau Thianghlim Baptisma an chan kha a ni a. Thlarau Thianghlim Baptisma an chan dan chu An hlim rui a, zu tho rui emaw tih tur ang khan an awm a. Khami thlarau thianghlim an chanah khan tirhkoh te thusawi zawm turin chu thlarau thianghlim chuan khata thlarau thianghlim dawng zawng zawng te kha a hneh vek a, kha kha a ropui lai tak a ni. Chu chu kan entawn ve tur pakhat a ni a, tun huna thlarau thianghlim kan dawn ve pawhin, Pentecost nia miten Thlarau Thianghlim an dawn ang chiah kha kan dawng a ni tih entirna chu kan pastor thusawi te, kan tirhkoh thusawi te, kan upa thusawi te zawm tura an nungchang tha lo lai te siam dik tura lo inher rem thei Thlarau Thianghlim kan dawn khan Pentecost ni mite Thlarau dawnah kan dawng tihna a lo ni dawn a nih chu. Chu kohhran chuan tuma tih danglam emaw, thlak emaw, siamrem deuh hlek emaw theih miah loh inngahna ngelnghet tak a nei tih Pathian lehkhabu-ah kan hmu a. Lo ti danglam an awm a nih chuan anmahni leh an tih danglam pawmtute zawng zawng te nen nunna bu atangin an hming chu thaibo tur a nih thu pawh Bible-ah kan hmu bawk a ni. Kohhran lo thang lian chho zel chu Satan nasa takin a do dan a, tih duh dahna leh tih hrehawmna tinreng nen, khawvel roreltute leh an thuneihna nen tih chimih tumin an bei a, chimih a hnekin a lo darh zau zel a. Kohhran inti ve si, Pentecost nia Isua Krista phun thurin ring lo an phun chho ve zel avangin, Kum 1945 September ni 25 atang phei chuan Thlarau Thianghlim hriattirna in hming pakhat United Pentecostal Church tih kan lo pu ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zawlnei Israel te ang mai khan Mizo zawlnei Darkhawka chuan Thlarau hriattirna thu a lo dawng ve tlat mai. A thu hriattirna ah chuan tuifinriat ral atangin mi ngo an lo kal ang a, An thu lo ngaisang ang che u. Ka duh lai tak pakhat chu Kumpinu tuala lehkha pawh kan thlak tawh a, kan thu chu engmahin a ti dal thei lo vang tih a lo puang lawk a ni. A lo puan lawk ang ngeiin kum 75 kal ta ni 18 February 1990 ah Tuifinriat ram, USA atangin Rev. TLC Zimate chhungkua chu Pathianin Mizoram a rawn hruai thleng a. Tirhkoh Paula te thusawi hrethiama zawm tura Ludi puansen duk zuartu thinlunga hnathawktu Pathian chuan Pu Zakam Lova te leh midang tam tak thinlunga hna a lo thawk a. Kan Rev. TLC Zimate Mizorama an rawn luh ni la la chuan Pathian hun Kohhran chu Mizo Mizoramah a lo ding ve nghal a ni. Pu Zakam Lova hian Thlarau Thianghlim hriattirna a dawn avangin Rev. RA Dawbei kutah ni 26 thla khat 1949 khan Isua Krista hmingin baptisma a lo chan tawh a. Isua Krista hun Kohhran member A nih ni leh Kohhran ding ni tak chu Rev. TLC Zima, Mizorama a rawn luh ni ni 18 thla hi 1990 a ni. Pu Zakamlova pawh kha unaupa Zakamlova a lo ni ta a. UPC Pastor atan Zofate zingah lak hmasa ber a ni a, District Pastor hmasa ber pawh a ni bawk a ni. He kan inkhawm mekna hmun hi Mizorama Kohhran dik Isua Kristan a phun tanna hmun a ni a. He hmun atang hian Mizoram hmun hrang hrangah chanchin tha famkim chu a lo darh zel a. India ram hmun hrang hrangah te Myanmar ram thlengin kan lo pung ta zel a. Pentecost ni ang mai khan Mizorama UPC a lo din kum la la khan mak deuh mai chu ziaka report kan hmuh danin Unau sang sangthum chuangin chanchin tha chu an lo pawm ve nghal tih kan hmu a. Kohhran hming atan Headquarters Kohhran tih a ni a, Biakin pawh hi Headquarters Biakin tih a ni a. Hming dang emaw, nihna dang emaw a nei lo va, Headquarters tih chu kan nihna leh kan hming a ni a. A bikin India hmarchhak ram leh Myanmar rama thuthlung fate zawk zawk inpui kan vai inṭawm Kohhran a ni. Pathian Thlarau Thianghlim pawhin mal min sawm hle a, he biakina kan ṭawng hriat loh thawmah kawngpuia kal ten Thlarau baptisma an lo chang tawh a, helaia kan Pathian fak thawmah mi inchanchin ṭha famkim an lo hmuh phah tawh ṭhin angin tuna lawi mek te leh he biakina inkhawm zawng zawng te hian he Kohhran a dik tira a neihna Kohhran inhmahna kha awm nung turin mawhphurhna lian tak kan nei tih hi zanin hian Kohhran neitu leh dintu Lal Isua Krista hmingin kan han sawi leh duh a ni. He Kohhran hi Kohhran dang ang a ni lo va, Kohhran na mai a ni hek lo. Pathian mit naute fukna a nih avangin a neitu Isua Krista pawhin nasa takin mal a sawm a, a thu anga kan awm chuan mal min sawm zel dawn bawk a ni. Boral fapa Diabola kut kan tawrh hmaah Kohhran ropui leh lian inti tawh kha engmah lo zero atangin bul kan han tan leh a, amah ring lo thei lovin Kohhran neitu hian min khawih a ni ang tih hi a rin theih hial a ni. Tisa lama kan chak loh ber lai khan amah chauh kan rin avangin nasa takin malsawmna kan dawng chho leh ta a. Tawi tein malsawmna kan dawn dan pakhat chauh kan sawi ang e. Sangkhat zakua 97 a he Headquarters Kohhran target chu cheng 10,000 chauh a ni a. Kum rei a nih hma 2011 ah khan cheng 8,000 7,460 a ni chho hman a. Kum 2012 atang khan kan kal dan tlem te belhchhahin chhungkaw budget te kan insiam a, Kohhran in budget session te kan nei ta a. Kum hmasa 2011 a kan budget chu 49 point 46 percent a sangin budget kan siam a, chu chu 37 9,575 tihna a ni. Tuna kum kan hman liam tak chiah kum 2024 kha chun atanga kum sawmna vel chauh chu a ni. Ni kum chhunga he Kohhran ina kan budget chu cheng 106 600 a lo tling ta. Lalpa fakin awm rawh se. Kohhran member pawh in a sawm pawh tling mang lova bul tan leh zero atanga bul tan leh a tunah chuan Kohhran member zaruk chuan Lalpan min pe leh ta, Lalpa fakin awm rawh se. Hetiang malsawmna hi Thlarau Thianghlim puihna tel lo chuan a thleng thei lo tih hretu kan ni. Mahni mamawh leh duhzawng pawh kan lei theih loh laia hah taka kan hnawh chhuah pawisa kan pek dan hian Pathian kan hmangaih dan thui tak a entir avangin Kan hmasawnna kha thawhlawm atang chauhin kan teh a ni a, a dang pawh teh tur tam tak a awm, zan inah hian kan sawi seng lo vang. History ziaka kan hmuh ngai loh zan inah hian sawi duh ka nei a, Headquarters hmun hi zawlnei dar phawkan a lo sawi lawk ang chiah khan Kumpinu tualah lehkha pawh kan thlak tawh a, kan thu chu engmahin a dal thei lo vang a tih ang tak khan Kumpinu sorkar kan tih chu British sorkar kha a ni a, Kumpinu sorkarin Mizoram awp tura bawrhsap a dahna, bawrhsap pisa atang ngeiin Aizawl bawrhsap, tunhma chuan Political Officer tih thin a ni a, Deputy Commissioner tih a nih hnua DC hmasa ber Satya Nath. Barkataki IAS khan he hmun hi min pe a, Central yma hmun pawh saw UPC na kan sah thlak a ni nghe nghe a ni. Sual hnathawh avanga a hmun thenkhat chhuhsaka kan awm tawh pawh Pathian thil tih mak leh ropui tak avangin kan nei let leh a, heng kan chunga thil thleng zo zai te hmang hian Pathianin he a kohhran hi min chenchilh reng a ni tih min hrilh mawlh mawlh niin ka hria a ni. Headquarters biakin hi kum 1951 ah Serchhip khua Pu H Lallawma leh Pu Chalpianga ten cheng 700 in An contract niin ziakah kan hmu a, cheng 700 in kan biakin hmasa ber chu an contract a, a chak erawh chu tel lovin a ruak chak zo kha a nih chu. A biakin len zawng kha feet 18 feet 24 a ni a, vawi li sa thain tuna kan lawina mek hi kum 1982 khan feet 35 leh feet 74 hi sak tan a ni a. Sak zawh a nih khan khati laia kan International a kan Foreign Mission Director Rev. Harry Ellis Seizing chuan Pathian ropui nan ni 17 March 1985 khan a hawng ta a ni. Amah Rev. Harry E. Seizing hi North East India UPC General Superintendent hmasa tak a ni nghe nghe a. Mahni mai nikua a February 2025 khan kum 10 mi niin min boral san a, kan ui hle a ni. A kalsan tak a chhungte leh kohhran te Isua Kristan thlamuanin awmpui se tiin kan tawngtai a ni. Isua phun kohhran Mizorama a lo luhna champha kum 75 na ni ah hian ngaihtuah ho atana pawimawh point pahnih pathum lek han chhawp chhuah leh ka duh a, chu chu thu tawp nan ka hmang ang. Pakhatna chuan he kohhran member ni tur hian Pathian koh nih a ngai tih Bible ah kan hmu a, chutiang taka Pathianin a koh a duhsak bik Vankhua leh tui ni tura a thlan te kan nih vangin lawm a hlim em em tur kan ni. Nihna te chanvo te, inrel bawlna te hi kan UPC chhan a ni lo va, Pathian fa kan nihna tak hi a hlu lai ber leh a ropui lai ber a ni. Chutiang tak nihna ropui chang tura min kotu Lal Isua Krista Pathian engkim ti thei chu fakin awm leh rawh se. Pahnihnaah chuan Pathian lehkhabua kan hmuangin Kohhran member dik Pathian fa tihna a tah hi bo leh thei kan ni. Unaute helai hi ka uar chak khawp mai. Fimkhur taka awm reng tur kan ni. Rin hrang nei ten min rawn beihna te, thiam taka min rawn luhchilhna te, keimahni zinga mi ngei, kan pastor thenkhat te, kan evangelist thenkhat te, kan upa thenkhat te leh rawngbawltu dang te pawh hi hmanrua ah Setana hian a la hmang dawn tih Bible ah kan hmu a. Chutianga Bible in min hrilh lawk ang ngei chuan 1990 a din lek ni chung hian kan pastor eng emaw zat, kan evangelist eng emaw zat, kan upa eng emaw zat leh rawngbawltu eng emaw zatin rinna danga min pakaisan tih kan hriat avang hian keini ho hi rinna a ding nghet turin kan inbuatsaih a ngai a ni tih kha zakinah kan sawi leh duh a ni. Pathumna ah chuan Isua Kristan Kohhran a din UPC hi khawvel pumpuia kan inchhung zo a, International kan ti a, kan hotupa chu Reverend David K. Bernard a ni. Chu Kohhran ah chuan Lal Isua hnen kan thlen hma kan inti chak tawnna turin Sunday School Department te, Mission Department te, BYD te, LAD te, Pentecostal Men Department te a awm a, khawvel ram dangina an nei ve reng reng loh tur kan hmunpui ber international ah phei chuan an duh ve reng reng ngai loh tur rin hran nei te zar zawmna ang chi hi kohhranah lak luh duh te duh lak duh lak luh duhtu te an lo awm ve zel a, chutiang lakah chuan kan inthiar fihlim hian Kohhran nih phung, Pentecost nia kohhran tin a kha kan hum him tihna a lo ni a, ring lo mite zar zawm duhna hmunah chuan lungrualna a chhia a, rinna ah kohhran te kan der thawng a, vah bona kawngka pui kan hawng tihna a ni a. Isua Krista dodalna hial a nih theih avangin rin hrang neite nena inzahzawmna hi Kohhran chuan kan do tlat tur a ni. Chu Isua Krista din Kohhran vanram min hruai thlengtu tur innghatna bulpui chu Bible-in min hrilh angin a thu chu hetiang hian tawi teiin kan sawi ang a, Isua Krista hi Pathian famkim a ni tih rinna a ni a. Chumi kan rin hnuah chuan kan sual zawng zawng kan sim ang a, sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin tuiah kan inbaptis ang a, Thlarauvin a tawngtir ang zelin kan sawi nawn leh teh ang. Thlarauvin a tawngtir ang zelin tawng hriat loh tel ngeiin Thlarau Thianghlim baptisma kan chang bawk dawn a ni. Chu chu Pathian fa kan nihna, Kohhran member dik tak kan nihna pawh a ni a, kan chhuan ber tur kan chanchin tha kan tih pawh a ni. A tira ka sawi ang khan Thlarau Thianghlim changte awm dan Bible a kan hmuh dan chuan taksa chetna an chang a, Thlarau Thianghlim hnathawh angin an lam fak fak a, an nungchang leh ni mek a siam tha khawpin zirtirte thusawi an ngaithla uluk a, thu awihna bawiah chu Thlarau Thianghlim chuan a hruai lut ta a, chanchin tha famkim zawmin kohhranah an awm tih kan hmu a. Hetianga pastor te, tirhkoh leh upa te duh dan hria insiam rem thei te thlarau chan hi Pentecost nia thlarau thianghlim chantute chan ang kha a ni tih hre tharin keini pawhin chutiang thlarau thianghlim chan tur chuan Nitin siam thar awm turin i inbuatsaih zel ang u. Lalpan a thu kan sawi te mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Zan inah hian Headquarters Kohhranin he kum 75 na kan lawm meknaah hian inkhawm te tan ruai kan buatsaih a, inkhawm vanah kan za vai a, chang vek turin Lal Isua hmingin kan han insawm nawn leh a ni. Kan lo tawngtai ang e. Lalpa, zan inah chanchin tha famkim Mizorama min rawn thlenna ni Champa kum 75 na lawm theih a, min siam a.